A hmasain Covid 19 chungchanga mipuite hriat tur pawimawh tak tak ka rawn sawi tur te hi ngun taka min lo ngaihthlak sak turin ka rawn nghen hmasa a ni. Khawvel min tuam mektu hripui hlauhawm tak Covid 19 hi fimkhur taka kan hmachhawn a tul ta hle a. Rilru fim tak ngaihtuahna dik tak pua fimkhur tak leh a kai theihna te hre reng chunga nitina kan nun, kan hun kan hman a pawimawh ta hle a ni. He hripui nihphung hriat chian loh avang hian tul lo thleng thlenga hlauhna a thlen theih mai bakah Hleihluak taka chet mai duhna te a thlen thei a, chu chuan harsatna tam tak a hring thei a ni tih kan hriat thel pawh a tul hle a ni. Covid 19 inkaichhawn dan tlangpui pahnihin a then thei a, pakhatna chu hei direct transmission kan ti a, chu chu inkhuh khum, inhahchhiau khum, Chil intawng per khum te a ni a. Pahnihna chuan indirect transmission kan ti a, chu chu Covid 19 vei ten an chil per hnap leh khak chhuatah emaw bangah emaw vawn banah te an lo ti kai palh thei a, chu chu kan kuta kan khawih a, kan mit emaw kan hnar emaw kan ka emaw kan khawih hian awlsam takin He hri hi kan kai thei ni. Chuvang chuan nia hei kut silfai ngun kan han sawi te pawh hi a pawimawhna chu. Chuan Covid 19 la kaim ve na chu pakhatna chuan mask vuah dan tur dik taka vuah hi a ni. Hei kan sawi tam tawh a, tin hei kan hria a, mask hi a pawimawh a, USA te ah te pawh khuan mandatory an ti a, Mizoram ah te pawh mask hi kan chhuah piang hianin vuah tur kan han ti tawh a, amaherawh chu khawlai te kan han vuah a, a dik a, a tha tho a, mahse chu mi kan han tawk a, kan han be dawn a, kan mask te kan han phel leh hlauh a, chutiang chuanin hei motor chhungah te driver ten kan han vuah a, heng te pawh hi a tha tho na chungin a tu lutuk lem lo zawk a, tin hei dawr kai dawr nghak ten a then chuan fimkhur taka an vuah laiin mi tam takin An lo vuah lo bawk a, tin a dawrtute pawhin a then inah uluk taka an vuah laiin a then chuan an vuah lem lo a. Chuvang chuan heng ah te pawhin kan fimkhur a ngai khawp mai a, dawr nghak te, dawr kai te pawh hianin ih mask hi vuah ngei ngei ila, tin a vuah lo te chu dawr ngam loh te pawh hi ni se tha a, tin ih dawr kai te rawn dawrtute pawh a vuah lo te kha chu A dawr lo ngam thei tur pawh khanin ih kan lo hnar ngam te pawh kha a tulin ka hria a. Tichuan hei office ah te, hmun dang dangah te, a kan kalkhawmna te pawh mask hi uluk takin vuai la hei hianin tam tak min veng thei a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Tin hei social distancing kan ti a, a inhlat tawka awm a ni a chu chu duh dan chuanin Fit thum atanga fit ruk tal hianin inhnaih loh theih ni se tih a ni. Maherawh chu hei hi kan hmang that viau lai hianin a chang hi chuanin kan hmang tha lo viau mai hei tunah pawh hianin ih duh ai hian kan hmang tha lo khawp mai a. Bus ah te pawh tunah hian hei kan han en vel a, khawlai te pawh an han chuan lai te pawh hian inhnaih tak tak hian an thu a. Tin tunah sumo service te pawh an awm chho ta a, a khat tun te pawn kan kal chho leh ta mai te pawh hi a dik lo mai thei a ni. Tiang chuanin hei ah thil mi te pawh kan va dawr ta a, chungah te pawh chuanin tunah hianin tam tak hi chuanin ah eng emaw boruak an awm hlek a, ah eng emaw kan nghei hlau hianin ah panic buying kan ti a, ah kan han dawr a tiang khanin social distancing hi ngai pawimawh miah lo hianin kan awm thin a. Hei hi a pawi khawp mai a ni. Tin chu lah chuan hei kan sawi tawh a, kut silfai hi a pawimawh hle a. Ih kan hre theuh a, kan kut atang hianin kan hmai, ah kan mit, kan hnar, kan ka te kan khawih hianin kan kai a awlsam nen kan kai thei kan tih kha. Chuvang chuanin office ah te pawh tiang hi a luh dawnah te, ah tin damdawiinah te pawh a niang, inah te pawh a niang, private inah te pawh a niang. Hei hi kan luh hma te hianin Kut silfaina hmun hi tha tak nei la sabon nen khatiang kan nei loh pawh khanin ih sanitizer hi hmang ngei ila a duhawm hle a ni. Tichuanin hei kan sawi tawh a a ih khawlaia chil chhak te hnap han hnin mai te pawh hi dan kal a ni tih te pawh kan chhuah chuai chuai a, heng te pawh hi kan tih loh atana tha a ni. Maherawhchu ih. Hei a invenna leh hetiang ang te chu sorkar leh a Health Department lam te pawhin tam tak an chhuah tawh a, a zawm lampang hi kan tih tur a ni tawh a, inzirtirna te pawh hi kan nei nasa tawh. A zawm lampang hi kan uar a pawimawh leh zual ta. Tunah erawh chuanin hei kan him zawk nan a hrikai te hmuh chhuah zung zung hi a pawimawh khawp mai a. Heng atan hianin doctor leh mithiam rual ten tunah hian screening screening test screening te a test te ih heng covid tamna hmun atanga state pawn atanga lo haw zawng zawng te an han test a. Tin, dahhranna quarantine te, damlo rinhlelh te, dahhran isolate te leh inkhuahkhihna hrang hrang te kan han nei chho ta a. Tichuan hei, invenna thi mipuina kan zawm ngei theih nan sorkar pawhin dan te siamin a zawm lo te hremna tur te pawh hi ruahmanna eng emaw hi a rawn siam a. Heng quarantine centre ah te pawh hianin ih ih sorkar leh ah eng nge ni IMA te, Tin, kan doctor te, IMA te, MGDA te, private doctor te khatiang ho tangkawp pawh khanin quarantine centre a kan mi leh sa awm te an hriselna en dik tur hianin tunah hian mi tam tak hi an duty reng a ni. Tichuan hei sorkarin he hripui laka kan himna tur ngaihtuah chungin sum leh pai, ei leh bara kan tlakchhiat lohna turin kawng hrang hrangin hma a la a. Hengte hi hre reng chungin sorkar thupek te tha taka zawm hi mitinin kan mawhphurhna a ni tih hi hre thar lem u. Tin hei he hripui laka kan inven himna turin sorkar bakah pawl te, kohhran te ah mi tlawmngai tam tak an pen chhuak a. Hei hian Mizoram chu state dang mithmuah pawh min chawi sang a, hei hi thui tak kan him phahna leh Kan him chhan pawh niin a lang a, a lawmawm tak zet a ni. Tin hei, hripui kan kai hlauh leh hriat chian tawk lo vangin tul lovah kan chi ai thin a, hei a pawi khawpin ka hria a. Chuvang chuan thil tul lem lo kan tih thin te hei hianin harsatna tam tak a thlen thei a. Kan fimkhur luat avanga kan tih thenkhat tul lem lo tih lo atana tha engmaw zat han tar lang ta ila. Pakhatna chuanin hei Covid dam lo bula va khawsa ni si lo, Mizoram chhung ngeia khaw danga an zin avang ringawta an rawn hawn a kan lo in quarantine thin tek te hi a dik lo khawp mai a. Tin, Covid vei mithi mahni venga phum phal loh tih te hi a hei chu keini chuan kan la tawk lo a, Pathian zarah tawk lo turah pawh kan inkai a, kan inngai a, amaherawh chu lo awm ve ta thut ta ang se vanduai thilah heng te pawh hi thil dik lo a ni tih kan hriat a pawimawh a, entir nan kha Shillong-ah te pawh kan Mizopui kan doctor thiam ngei pawh hmingthang tak pawh phumna tur mumal lovin A ni khat tawp mai kha khatiang khan an han awm a ni a, lain a thlak hle a ni. Tin hei chhan tha tak awm lova mahni venga quarantine centre emaw ten covid enkawlna dah phal lo te pawh a awm thei a. Amaherawhchu Mizo chu kan fel a, tunai chuanin veng chhung zawng zawng te kohhran te pawh hianin phal takin kan lo pe niin a lang a, lawm hle a ni. Tin sorkar ina a khap ni si lo, zin pangai mahni khua Venga motor han tan phal lo te pawh hi tun hma khan a awm zauh zauh a, heng te pawh hi tunai chuan kan tih tawh lo niin a hria a, heng te pawh hi a tul lem lo a. Tin hei disinfectant kan han ti a, henga aa ih mihring han inphuh te pawh hi a dik lo a, a hlauhawm zawk a. Tin covid 19 dona lama thawktu te kan han thik thi thin thik te pawh hi a pawi khawp mai a, then chuan health department a thawk tam tak te Mahni in luah te pawh aa luah tir phal lo thaw thaw te pawh kha a tir lamah kha chuan thawm te kha a awm a, amaherawhchu chuan te pawh hi tunah chuan kan fing chho ta zel a, kan tih tawh lo turah te chuan kan ngai a. Tin, chu loah chuanin Covid 19 vei hmuh chhuah thar an awm avang hianin kan han chiai vak thin a, hmanzanah pawh khan hei 12 13 an han awm khanin A kan chi ai a, veng tam tak te chuanin kan ri rum rum nghal mai a, khatiang kha kan chi ai tur a ni lo. Tin, hei mimal han feh te leh ramriah te pawh hi kan inkhap tur a ni lo, thingtang lamah te pawh. Tin, hei ei tur leh bungrua Midangte ngaihtuah miah lova mahni mamawh ai tam lo chhek khawl te, lo chhep relh te u chuang taka thil man kan han ti te pawh hi a dik lova, a Kristian bawk lo a ni. Tichuan hei ram pawn atangin tunah hianin kan tu leh fate, kan u leh naute, state dang leh ram dang atangin hrehawm tak leh inthlahrung takin tunah hian an rawn haw tan a, an rawn mek a. Chutih rual chuan hei natna ṭih bai awm tak vei ang hrim hianin a tirah te chuan kan lo hlau va, kan lo thinhrik ringawt mai te pawh kha an i lang a ni. Amaherawhchu hei Kan veng te, kan khua te, aa motor an rawn tlan luh ringawt te pawh kha a tir lamah kha chuanin kan lo hlau a, amaherawhchu chu heng te pawh hi a dik lo a ni, he natna hrik hi boruakah hian a leng lo va, a hlauhawm lo a ni, kan veng chhungah a hrik pai ngei pawh kha motor in rawn tlan se kha kha a hlauhawm lo a ni tih te pawh kha kan lo hriat a ngai a ni. Tin hei covid vei te hi tumahin kan thinhrik a thiang lo va. Natna vei an ni tih hria a dua taka leh lainatna thinlung pu chungin kan en tur a ni a. Kan tum reng vang pawh ni lo hian he natna hrik hianin tute chungah pawh a rawn thleng thei a ni, tute pawh hian kan kai ve thei a ni tih hi kan hriat a tul a. Chuvangin a tulna hmunah chuan hlau lo leh thinhrik miah lova enkawl a, infuih tawn a, Inchhawm dawl tur kan nih tih te pawh hi i hre thar rei la, a tha ang. He natna hian engchen nge hei min chamchil dawn kan hre lo va, a damdawi tak tak leh a hridanna vaccine kan neih hmai chuanin he natna hi khawvelah hianin a cham reng dawn, min chamchil reng dawn ni te pawhin a lang. Hei kan hria a, India ram dinhmunah pawh tunah hi chuanin a sang chho zel mai a, hei kan thenawm state North East ah te pawh tunah hian kan sang chho tial tial mai a, ram danga state dang atanga rawn haw te khatiang khan loh theih lova rawn haw a ngai a, khang avang te pawh hian hei tam tak chu kan han kai chho ta, hei Mizoram ngeiah pawh hianin kan mi leh sa te lo thei lohna avangin an rawn hawn a ngaih tak si ah chuan case pawh tun dinhmunah hianin hei tunah chuanin 17 lai a dam tawh nen kan han nei ta a, a kan la nei belh zel te pawh a ni maithei. Chuvang chuan mipuite hi hetah hianin kan zam ang tih hi a hlauhawm a, amaherawhchu chu kan zam tur a ni lo, fimkhur takin sorkar leh mithiam zawk ten he hri laka kan him theih dan tur an ruahman zawng zawng te hi zawm tha ila, he natna hi chutianga ṭihbaiawm a ni lo tih te pawh hi kan hriat a pawimawh a, i chi ai lo ang u. Tunah hian hripui avanga state pawn atanga rawn haw zawng zawng te thinlung takin i kan lo lawm cheu a, sorkar pawhin a hawna tur te, helai hmuna rawn awmna tur quarantine hmun te theih tawpin a lo buatsaih a. Chutih rual erawh chuanin hawna te pawh nuam vak lo a, bus te, rel te hrehawm tak tak pawh a ni thei. Tin, helaia kan awmna hmun te pawh quarantine centre te pawh duhthusam a ni lo mai thei. Tin, ei leh bar te pawh duhthusam a ni lo mai thei. Amaherawhchu chu hei hi kan inhriat thiam a pawimawh a, sorkar pawhin theih tawpin a buatsaih a ni. Insual sel mai lovin he hun harsa tak karah hian kan inhriat thiam tawn te pawh hi a ngai a, sorkar theih tawpa thawhpui turin a rawn haw te pawh hian min thawp turin a ka rawn ngen nghal bawk ni sela. Tin, he hripui kan ram a rawn luh loh nana a thim a var a, a sur a sa pawh sawi lova, mahni lum pawh a luah thei lo a chhuahsan a, ramri hrula kan pasal tha duty te pawh tunah hian hrehawm takin an awm ve ni tih te pawh hi kan hriat a pawimawh a ni. Chuvang chuan lungrual takin a tu te pawh hi insawisel mai loin he hripui dona lakai chuanin theihtawp hi i chhuah tlang ang u. He natna ṭihbai awm tak hi cho rual chu ni lo. I khawvel ram hausa leh hriselna kawngah pawh infrastructure nei ṭha tak tak, health care system nei ṭha ber ber pawh tunah hianin i an mang ang a ni, kan hre theuh a ni. USA te pawh an buai em em tih kan hria. Chutih rual chuan hei keini Mizo te pawh hianin kan cho lo. Mizoram mipuite leh Mizorama Health Department te leh thawktute leh sorkar pawhin he natna hi chu a cho lo. Amaherawh chu chutih rual chuanin a veite enkawlna tur hianin Health Department leh sorkar pawh hianin theihtawp a chhuah a, tunah hianin IMA te, MGDA te leh private damdawiina thawkte nen a tangrualin theihtawp hi a chhuah mek a. Chuvang chuan mipuite pawh hianin i thlabar lo ang u tih hi vawiin ni hian ka rawn sawi duh a ni. Tin, kan hriat tawh leh kan sawi fo tawhin he natna hi a a kai 180 te chu enkawl ngai lo, damdawiinah pawh awm ngai lo tur ra ngaih an ni kan ti tawh thin a. Tin, a vei 120 vel hi a hminga han enkawl ngai, a oxygen pawh ngai lutuk lem lo ang chi te khan la ni a. Tin, a vei 2% atanga 5 ang vel chauh hi ICU ngai tur anga ngai a ni a. Chuvang chuan tuna vanduai thla taka kan mi leh sa te tunah hianin active case 16 kan nei a. Hei hmeichhia hi 14 ding ka hria a, 13 ding ka hria. Chuan heng ho te pawh hi tunah hianin ih symptom nei lo, engmah lang chhuak lo, anmahniah pawh khawsik leh khatiang ang engmah lang chhuak lo te an ni a. Chuvang chuan heng ho zawng zawng te pawh hi Pathian khawngaihna zarah an ngaihtuah awm lo niin a lang a. Tin, an kum te pawh la naupanga kum 18 atanga 40 inkar an ni a, pakhat erawh chu kum 45 a awm a. Heng zawng zawng te pawh hi Pathian khawngaihna zarah ICU te pawh hi pakhat mah hian an ngaih a rinawm lo va, a dam takin ih an rawn chhuah leh ngei a rinawm a ni. Chuvang chuan an chhung te pawh vawinia hian thlamuang takin lo awm turin a ka rawn ngen duh a. Health Department lampanga thawktuten theih tawpin an enkawl a ni, a thlamuan thlak a ni tih te pawh hi vawiinah hianin in lo hriat ka duh a ni. Tin, hei sorkar hmalaknain tunah hianin hei a test te pawh tih tam tum a ni a, red zone atanga lo kal zawng zawng te pawh tunah hian RT-PCR a test na rintlak ber Khami rat test kan tih lo nih lo, rapid test ni lo khan tunah hianin khang atang rawn kal zawng zawng te kha test vek tum a hmalak a ni a. Health Department lam pawhin theih tawp a chhuah a. Tin, chu mai bakah khanga la test lo quarantine centre awm zawng zawng te pawh kha RT-PCR a test vek tura tunah hianin hma lak mek a ni a. Tin, kan sorkar, kan Chief Minister, Pawhin hemi kawngah hian theih tawp a chhuah tul ang a hman turin engkim hi a inhuam a, sum leh paiah pawh tin kan Health Minister te a kan Minister dang zawng zawng te a leh hei kan CS te sorkar department hrang hrang ten theih tawp an chhuah a. Tiang chuanin hemi a test na kawngah pawh hian tunah hianin hma kan sawn chho dawn a. Tuna kan khawl hman mek bakah hian tunah hian pathum lai ih tun atanga rei vak loah chuan kan nei thei turah kan inngai a. Kan Chief Minister zahawm tak hmalakna en Naktuk zirtawpni hianin khawl pakhat phei chu Imphal atangin helicopter in an rawn thlawk dawn niin an rawn dah dawn niin kan hria a, a lawmawm tak zet a. Chumi bak pawh chu tunah hian NHM hnuai atang hianin engkim a ruahman order fel vek tawh a ni a, a rei vak lo a rawn thlen tur kan beisei a. Tin, mimal thahnem ngaite In, hemi leina tur khawl te an rawn tum a, chungte pawh chu tunah hian lei turin ruahman mek a ni. Tun atanga reilo te ah hianin ih a test na khawl te pawh hi ah pathum lai kan nei belh a rinawm a. Tin, lunglei ah te pawh sawn lo test ve thei turin tunah hianin Truenat an tih a khawl pahnih bun mek a ni. Chungte kan han tih peih phel chuanin tam tak nikhatah hianin a sang tel thaw kan han ti ve thei tawng a. Test tam hi a pawimawh a ni. Tunah hian a pawimawh ber chu test tam a pawimawh a, kan inhriat hma zung zung a, kan indah khan zung zung hi a pawimawh a ni. Tunah hianin tuna kan han vei vanduai thlak taka vei kan han neih te pawh hi quarantine centre atanga hriat chhuah vek an ni atanga mi vek an ni a. Chuvang chuan tunah hianin an contact tracing te uluk takin ni buaipui mek a ni a. Community spread hi chu a la awm lo turah kan ngai a, kan la van nei khawp mai a. Amaherawhchu hei hi kan fimkhur lo erawh chuan he community spread hi a rawn awm vaih chuan Mizo te chu kan hria tunah hian kan tawngtu huat su lo va. HIV te pawh tamna ram kan lo ni a, tin TB te pawh case tam tak an awm a, Hepatitis BC, Khatiang ho te pawh kha tam tak an awm a, tin awmna, thawhah, thisen sang, zunthlum te khatiang chi te pawh kha tam tak an awm avangin heng ho tan hian a hlauhawm bik zual em em a. Chuvang chuanin kan fimkhur hi a ngai hle a ni. Chuvang chuanin sorkar ina ruahmanna a rawn siam ang chi zawng zawng te hi kan hre tam tawh a, sawi pawh kan sawi tam tawh. Heng a invenna hi ni kan tih theih ni. Mizoramah chuanin a inkawlna tak tak turin a tunah hianin a hmanrua te chu a engemaw zat chu nei mai la. I community spread rawn awm tak tak se chu a buai thak dawn lutuk. Chuvan tuna kan hmanrua tha ber chu kan invenna hi ni. Chu chu kan hriat a pawimawh hle in ka hria a, eng pawh ni se tun dinhmun atan chuanin ih a department ang pawhin kan inbuatsaihna hi thiang tawk chuan a tha a ni. ICU pawh tunah chuanin 14 lai kan nei a, ZMC ah tin tunah hianin ICU te kan ti mai a, ICU atana han hman ve theih mai tur ang kha 22 ZMC ah sawn a awm tawh bawk a. Chung a nih chuanin chu a thahnem viau tawh a ni. Tuna kan damlo zawng zawng te pawh sawn ICU saw an ngai miah lo turah kan ngai a ni. Eng pawh ni se, kan thek tawk chuan Health Department te pawh hi an inbuatsaih a, a kan ram, kan hnam, kan khua, kan veng leh kan chhungkua kan him theihna tur chuanin i uluk taka heng social distancing kan tih te, Kut silfai ngun kan tih te, hand sanitizer hman leh mask dik taka vuah te hi kan zawm ngei ngei tur a ni. Chutiang a nih loh chuanin kan zalena kan awm chuanin kan han hemi vantlangah a darh vaih chuanin kan Zoram hi kan pul mai ang tih pawh hi awm awm thei a ni. Kan society nen hian he natna in mil lo. Mizote chu inkawm tel tel mi, mi naleng chi, inkhawm chi, inpawlkhawm chi kan ni. Chuvang chuan he natna hi a dar a hlauhawm. Amaherawh chu tunah hian sorkarin theihtawp a chhuah a, kan sawi tawh ang khan a test pawh tam thiang ber tih tum a, RTPCR in kan tih theih vek chuan quarantine ni 14 kan awm tawh hnuah hi chuanin in lamah pawh khatianga RTPCR a kan test vek a nih kha chuanin in lama Awm pawh kha a hlauhawm tawh loh turah kan ngai. Chuvang chuanin sorkarin a ni 14 a tih a dah tawh hnuah a test tha tak kan neih bawk chuanin in lamah fimkhur takin va awm se la. Hna te pawh va thawk thei a, inkhel te pawh infiam te pawh va infiam thei. Amah chu thingtlang lamah ni 14 an awm tawh hnuah Hetiang kan test tawh hnu an negative tih hriat reng a lo inkhung hrang emaw a VC nah te emaw khawi khawi emaw a hranak lo inkhung kan tum leh hi chu a dik em em tawh lo a ni. Inchhungah fimkhur takin va awm sela, amaherawhchu a fimkhur takin mask te, hand wash te khatiang khan mutna te pawh va fimkhur sela, la mu la ho lo sela, kha kha a hlim tak erawh chuanin inah te pawh an va cheng thei tih erawh chu vawinia hian ka sawi duh a ni. Kan hlauh luatah hianin eng emaw thil dik lo tak tak te pawh hi a thleng ve thei a, min rilruah psychological problem te pawh an lo nei thei a ni. Khatiang ang tawh rei tak an awmna hmunah an lo indah hrang tawh a. Helaiah kar hnih kan indah hrang tawh a, hmun hrehawm taka kan han indah leh khuar taka indah kha chuan rilruah pawh harsatna awm thei. Chuvang chuan heng te pawh hi kan hriat a pawimawh khawp mai. A tawp berah chuan hei kan Chief Minister zahawm tak kaihhruaina hnuaiah kan sorkar leh official te, department hrang hrang, ngo, local leh village level task force, kohhran hrang hrang te inpekna leh Rim taka ramhrula kan himna tura duty te thawh rah hi Pathianin mal a sawm zel ang a, kan ram hi chu chhanhimin a awm ngei ang tih hi ka beisei tlat a ni. Ka lawm e.